Chibai leh vek ule Pu Lalnghing lova Mualpheng a tawn hriat ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh thei dawn ta e. Khawngaih a like te share te comment te min lo hmehsak leh hram turin in khawngaihna ka rawn dil leh a, ka channel te min lo ensak thin tute zawng zawng chungah pawh lawmthu ka rawn sawi leh a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Awle Pu Nghing lo chibai le. Awle chibai le. E hun chep tak karah inkawm dawn tha tak maiin pe thin a ka lawm hle mai. Umm e kei deuh ania lawm ni kan chanchin te a han sawi ve theihna hun tha min han pe te hi kei kei tak hian nia lawm ni. Umm awle awle a lawm awm e. Kan han hriat chah leh deuh chu Tawn hriat hi i nei nual tih hi kan hria a, kan inkawm nual tawh tho a, i la sawi zo lo viau turah khan ngai ringawt a, i tawn hriat te kha min rawn hrilh leh la kan han ti deuh a ni. Nia, tawn hriat han tiah Saka chungchang thu ah hian ni e, sa te hi han kap ve zeuh zeuh mah ila. Han lawm zualna bik te a awm a. Chuvang chuan tun tumah hi chuan ka kah hma atanga ka pa bula ka sawi. Kap ngei tura inngaihna thinlung nghet tak ka neih avanga ka pa ka dil a ka kal tak. Ka nghalchang lian kah thu kan sawi anga. Aw aw. Hetia nangmahni hnena han dah that atana ka it ve hi a awm a. Aw aw. Chu chu kum sangkhat zakua 84 kum bul lamah hian a zau ho hian lo vah riah buk keima lo tur zawlah hian kan sa a. A, mi sawm chuang lai chung lai vel nei tur ho a chu kan riak khawm thin a, phaw vang lo vat hian. Tichuan, chumi kan va riak a, kan riah lai te pawh chuan sa eng eng emaw te chu kan kap tho a. Chutih lai karah chuan sanghal danglam bik a hnu atang hian A ka u pawh hian he sa hi chu a ke hi a piang sual a nih ngawt loh chuan sumriat ai te hi ni thei lo hrim hrim chuvangin nakinah a hural a chang ngei anga kah ngei tum anga tia kan u ka u nen pawh hian kan ve kan veh thin a. Khatia lo hata kan va riak kan han haw hlan a Pathian ni bawr velah hian A changin zirtawp nia kan haw a, a changin inrin nia kan haw hlan hian kan buk piah lawk ram phaipui tui lui kan ti mai a, phaipui kawr. Chumi kam velah chuan a lo che tla ziah mai thin a, chu chu a kan unau khan kah kha kan chak khawp mai a. Tah chuan chumi kan riah luh leh hma chuan VC thlan hun hi a lo awm ta, VC thlan kha awmni kham a ngaih avang khan ka pa bulah khan a ka pa pawh ni se kan dil anga zingah hian a hmasa berah number aw vote thla kan phal chuan Kan lo vah riah buk ah khan ka lut dawn. Ngalchang lian ka kap dawn, ka kahna hmun tur pawh ka rilru hian a ruahman thlap mai a ka ti a. Ka pa chuan a va mak ngai dawn ve mawle, chutiang ang chu le ai beiseina mai a ni ang a ti a, ka beiseina te chu a sela. Kawr kamah hian kawi hrui kung lian deuh zam A, kak tuai mai hi a awm a, chutah chuan thu ila chuta tang chuan he nghalchang hi ka kak ring tlat a ni ka ti a. A, i beiseina mai mai ania nga, a amarawh chu ramril, ramhla a nia vangin mahni ngawt a riah chu a va tha lo ve mawle a ti a. A, lo va riah buk riak reng reng kan nia, thil hlauhawm lam te chu awm chuang lo a. Amaherawh chu kalpui tur te an awm a nih erawh chuan ka hnial pawh a ni chuang lo ka tia. Kan pa rual Pu Chawngbuaia leh Pu Rallianthanga khan e. i kal dawn a nih chuan i hnung kan zui duh a nia an ti a. Hei vote thlak hma thei chuan vote thlak ka duh a tichuan kal zing chawi khamah chuan kal mai ka duh a ka ti a. Ni pawh chuan e zing zing kara thlak an phal chuan thlak hmasak kan dil ve ang a tichuan kan zui dawn che a ni an ti a. E induh phawt chuan min zui rawh u ka ti tichuan zing dar sarih ah Vote thlak theih hmasa berah khan ka dil a min phalsak ta. Anni pawh chuti khan dil an phalsak ve ta tho a, kan pathum chuan kan thlak ta. Ka rilruah hian kap ngei tura indahna, tawng ngei tura inngaihna lian tak hi ka nei a. Tichuan kan kal ta vang vang a, hla khawp mai a. Tichuan Ka u Thangluna fapa upa ber Ngurthan chuanga a la rawl deuh a, ramvah bul tan chho ve tho a nia, tunah te phei chuan saza hnih chuang lai a kap ve tawh a ni pawh. Ka pate ka van rawn kal ve duh e aw a ti a, i lo kal dawn chuan nang chu kawngpuiah ni lo tlang sang lamah i lo kal dawn nia. Tlangsang lam ei rawn pel thlang a, marawh chu ka awmna lai tur chu lai chu a nih avangin chu lam chu i rawn buk i rawn panna kawngah pawh chu lamah chuan i lo kal tur a ni lo ka tia kal dan tur engkim kha ka hrilh a. Tichuan kan lut ta buk kan va thleng pawh chu a ka pa te rual mah ni sela tawng pawh kha ka phal lo a, ngawi rengin bukah hian in lo awm anga mei pawh chhe miah lo tur a nia, thing pawh lo fawm lo ula, thawm lo nei miah suh u he sa hi tia kan awm loh hlana a reh lai chu a lo kal thin a nia vang hian. A, fimkhur a ngai nia ka ti a. Tichuan, kan thleng phawt chu kan innghat a, ka va fiah phawt ang a sawng lai velah chuan a lo thar leh nge thar leh lo ka va fiah ange ka ti a. Ka va kal kha a lo thar leh ngei mai a. Tah chuan ka haw phei ta bukah chuan, E, thingpui pawh i lum lo ang u. Hmeichhe miah lovin a thawm lo nei miah lo ula, awm lo ang hmiah in lo awm ula ka tia tichuan a thawm dim tak chuan kan thlen kha tlai hrim hrim a dar 12 pelh tawhah kan thleng chauh a nia. Chhun chaw te kan han fak zo a, engpawh ni se hnua thar a kan kal phei phawt ang a ka tia. Ka kal ta. Khatia tlai lam chawhnu lam lo ni ta a chu a piah ram kha Thenkur ram kan tia chumi Thenkur ramah chuan Nghalrual kha ngek ta tuar tuar mai a. Chumi Nghalrual ngekna lamah chuan ka a va kal hmasa ta marawh chu a ka rilruah ka rilruam kha pawt tlat mai a kha a sanghal khan. Ka let san leh ta, khami hnu thar lo awm a kha chan chilh mai tur nge niang a tiin chung chuan ni pawh tla hla viau tawh lo. Tichuan a hnu kha kan en kan en kha tla pa si chho zawng si khan a kal a. A hmaa ka rilruina ka remruat leh thui la ka tihna nge mai kha khami lam pan khan tlapah khan a chho kha lo nia. Tah chuan muang chang chuan a hnu en pah chuan ka chho ta. Thil hmun a nia chulai ka chan tumna ka beisei lai ka ti a chu. Chumia chuan lut chho ngei tura ka ngaih avang khan a hmanhmawh miah lo khan khami phaipui kawr dung ah khan ka chho ta. Khami a kawi hrui a hma pawha chutah chuan ka thu anga ka han tihna lai eh ka han thlen chhoh hma khan khami a thil hmun thelh kha A rawn dai thlenna hnu kha ka hmuh leh tak avang khan a a hmuna kha khalai vela kha chu tingchang hmun a nia, a thelh nuam em em mai a. Tah chuan kawi hruiah hian kan thu dawn em mi ang aw tia lawn tuma kan thlek vat vat lai khan a tlang dung ka awmna atanga lang si lo A, amah han hmuh theih si loh laiah khan a thawm ka han hre ta. Tichuan engtin nge ni ang aw, hei khuala eng chu ni si a, a thelh si avangin sa lian tham sa fimkhur a nia tiin tih ṭit tih tlan kha ka hlau bawk si a, kawi hruia pawh lawn ta lo chuan A kawr ruam a lang lo lai lungpui phen deuhah khan kan awm vang vang a, a nakin khuatlai ni kha a tla tep a ni tih laiah khan a thingchang ei ri kha ka hre ta. Han veh chho tur khan A la eng bawk si avang khan, a thelh bawk si avang khan tih tlan ka hlau si khan ka nghak ta. Khatia kan nghak kha lo thim tan ti tih unau hmel hai tiang bawr vel a lo nih khan zawi te te khan ti khan veh pah si thlek reng chung si khan ka veh chho ta. A tlang zawl tak mai a a let a let liam hret a ni. Chulai velah chuan a tla ni tih kha ka han hre thei ta. Tichuan zawi zawi a kan chho kha fa hung hi a lo awm a, kung thum ding thiang a le atanga kar phak lekah khan pakhat kha kak avang khan Chutah chuan kan chuang kang teng kan tia kan lawn kan chuang kang ka han thlek kha ka hmu mai ta lo. Engpawh ni se fimkhur a ngai nih hi ka tia a leiah bawk chuan kan chhuk leh ta. Pen hnih vel kan pen chho leh kha a engpawh ni se Amah pawh hmuhin kap dawn pawh ni ila light nen lo chuan kah chi nih tawh dawn loh hi ka tia. Kan nghak leh deuh hret kha a rawn ei ri kha lo hnai deuh khan ka hre ta. Ka light khan kan chhun kha thil thil hung kar ti mai la a hung teh vak pawh a ni lo. Amah tak han hmu si lo khan a mit pakhat de ru ru hi ka han hmu ta. Ekhai, a hawi zawng engti zawnga ding nge niang aw tih a kha ka hriat mai lo va, ka ti thim leh ta ka light chhun a kha. Ka nghak leh hret kha a lo lan thei a fiah a taksa a lan beisei khan kan nghak leh deuh kha a a ei kurh kurh reng tho a. A ka rim hria leh eng emaw ngaihthat lohna nei lem lo na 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 kha chu a ei kha chawl chuang lo avang khan kan nghak leh hret a, kan chhun leh ta. Ka han chhun pawh chuan a taksa han mu chuang lo khan a mit de a lehlam tho a kha. A mit khing khat tho a kha ka han hmu leh ta. Eng pawh ni se, Safimkhur a nia, a tak lan emaw a mit pahnih lan kher emaw ka nghah chuan ka che sual thei ang. Ka sa tur a nih chuan ka kap dik mai nga ni lo a nih erawh chuan a chuti hlauh chu ni mai a tih khan a mit lehlam ve ka han hmu kha. Ka han kap ta. A mit hrul tak a bek lampang deuh si ah khan khami a beng nena inkar si ah khan ka lo han kap fuh a lo nia. Aw, kap van nei hle mai. Aw, a tlan thawm ka hre ta bawk si lo. Kha a thelh em a ka hre lo mai mai te pawh a ni mai thei ka tia. Kan nghak deuh vang vang a, thawm engmah ka hriat tak lo avang khan khawnge ka tia en tura kan chho kha pen tam pawh ka la pen lo. Ka lam hawi khan la rawn lim thla ta phut mai a. Thil kung lian deuh mai hi a awm a chu chu Ka lo phen rawk a, a thil kung kha a rawn su chawrh mai a. Umm, a hlauh awm ve. Zang thal huau mai kha ve leh khan a hmaa fa pathum ding chhiang ka tih kha khatah khan a rang a rang khan kan lawn ta thuai a. A. Khatia ka khan rap phan a nana kha chu ka kah khan kan ding a kan chhun kha. Khatia thil rawn su thal hual mai a kha kan chhun lai khan tal vut vut mai a ka kap fuh a niang nghal chang hetiang meuh hetiang a thal der na nana chu khatia han kap mai lo khan a tal vut vut kha a inperh tho kha. Chak vak lo hian a tlan phei leh ta. A tlan lai kha kan kap zui leh zawt a. Tichuan ka zuang thla a, kan tlan phei nghal kha kawr chhe te hi a awm a, kawr te kam ah khan ha ka intisual teuh khawp a. Lo ding tuang lo din chhur mai a. A rem lai pawh a sawi hman lo khan tikhan kan kap leh thuai a. Tichuan a awp thla titih ta. Khatia awp thla titih kha a chhuk zawnga lu awm na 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 chu a tlem a awih deuh a ni bawk a. Han kah leh ka tlawm ngai khan kaihza tha kan A kaihza tha hian kan sat teng ka ti a, a kaihza tha ka sah kan tum kan tih lai tak khan hawk a tia a vir let thut mai kha mi chu la hman lo a, a ka van nei khawp a, kan person kha Amah kha khatia ka kah nawn lehna khan a hemi a ngum ruh lampang zawka hi ka lo kap tel kha lo nia. Chuvang chuan khatia mi rawn bei nawn a an che chak tur khan a lo ti thei chiah bik tawh lo kha lo nia. A thin kha ur khawp a ti khan a mi beih khan tum khawp a, mar chu silai mu kha ka thun leh vat avang khan inring sa reng thun reng a zeizia en reng chung si khan tinge tinga kaihza tha chu han chhah rual chu ni si lo a, tin ka sat ngam ta chuang lo a. Pawh ni se, sahrang sa lian tham a nih avangin a zeizia hriat loh em mai. Kan kap nawn leh mai teng ka ti a. Hmun leh hmun deuhah chuan a bekah khan kan kap leh kha a let thla ta a. A chungah khan kan chuang a. Sawmruk sawmsarih te hi chu kan lo kap ve zeuh zeuh a, hetiang em em hian sangha le lo lian thei ni maw aw ka tia. Ka lawm khawp a. A lawmawm duh khawp ang. An thih fel chuan a tlem in kan hnuk rem deuh a. A chungah khan ka silai kan bawh a, a thi fel tak avang khan ama taksa vuan reng chung khan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a. Ka inhliam loh avang tea Pathian hnenah lawmthu te han sawi pah khan tawngtaina kan nei a. Ka silai rian hre nasa sia buk kha hla miah lo a ta tang chuan eng pawh ni sela buk a hla lo bawk a engtin mah ti lo hian thiante lam kan pan nge ka ti a. An ni, ka silai vawi li lai hmun leh hmuna han ri ta a kha an lo zau thau nasa mai a an ni kha. Ka haw min han hmu chu enge ni enge ni an tia a, Sangi kah a lian chu mi kah tak an tia ni lo ve, a lian a ka han chhui zui zel a kha ka han ti fuh hlei thei lo a, ka rawn haw thla lamin Ngalpui no hruai ka rawn ti darh a, a pui ka kap thei tawh sila naute han man dawn a man theih em ni si lo a hi ka thin urin kan kap a, a ril a tla par mai a, kan man dawn thin a ka man thei mang si lo kha ka kap vak mai lo mawle ka ti a. Kan hotupa chuan a van pawi teh lul a chutiang mai mai te han kah an tia a inthiam lo leh deuh a. Amaherawh chu pakhat zawk Pu Ralliantha kan tih zawk chu kan hruai thin fo hi nia. Buka kan ramva kan haw reng reng hi a chik a min chik ta reng reng hi nia. Keipte kha rawn zen that that a, a sum kha keipte ah khan kual hian ka dah a. An la chhuak a, hei le, an ti an phelh a, an sum ta lo mawle. A sum kua pawh a sum zo ta si lo. Zuk chal a ni maw ni a an hlim khawp a tikhan a a sum khan in chuh a zuk chal ni lo ve a kan beisei tak sanghal kha a nia kan ti chu a. Mian chibai a, mian pawm a, a an lawm khawp a. Eng pawh ni sela, hei mama pawh lo haw tawh tho bawk a, khawsak te in lo rel tawh chuan chaw te kha han bar sawk sawk i khilai mai khi nia. Chaw khamah han la thla ila bukah hian a tha ang ka ti a. Kan han kal ta a, a han hmu chu kan hotupa ber a chu a, ka hming khan min ko a, Lalnghinglo hei sanghal chu a ni sia. Pasal tha nang ni te i u te hnung zui hian vawi tam ka lo chhuak a, vawi tam sanghal pum hi ka hmu tawh a, hetiang em em a sanghal lian hi ka hmu ngai lo a tia a, a zai dar pawh khan ui khawp a, a thla han lakna mai tur kha kan nei bawk si lo. Tichuan a lu kan han tan a, a kan pali khan kan nia a lu kha a han la zo kha, a kaw chhung a han hai kha, a han thawk kha kan thianpa pakhat kha aw ka kawng ka herh ta tlat mai a tia. A hnaih tel dul nen bukah pawh vawi khatah pawh chuan kan thlen seng ta mang lo a. Tiang chuan a kan lawm khawp a. A zan a zan khan mau han sat ula bawm rang kal ila a phur an phurh ngawt lo chuan tih ngaihna a awm lo ve kan tia. A bawm rang kalh thiam pawh khan lo awm si lo. Kan buai khawp a tichuan tual laiah meipui kan chhawp a, mei engah khan kan zir ta a, bawm rang kal pangngai pawh ni lei lo khan tikhan bawm khat chu a zanah khan ka han tlin hram a, tichuan a tukah zing an tho a, an bei tha leh a. Paikawng ta ang deuh reuh hian kan phurhna khawp kha chu dar riat velah kha chuan kan tlin thei hrap a. Chumi kan phur haw chu a ka u fapa mama kan ti mai ang u Thanchunga hi a. Ka hruai pa pahnih te kha a an chhiar tha ve ang reng sia. Ngurthan chunga phur phei chu a mahni phei chu han chawi zawh chi kha a ni lo. Tiang chuan kan inphur ta a, lo vah riah buk a, riak kan nia, lo vah kawng pangngai a khatia haw kan ni na chungin dar kawvelah Buk atangin kan chhuak kan haw kha a hla do chham ruam tia a hla do kan chham sek mai a silai kan kap sek mai a chutia min rawn hmuak chung pawh chuan khua kha a zanriah ei hun velah kan thleng thei hram a ni. Thleng thei in rit dawn bawk sia maw? Aw a a hma kar khan kan khaw thenawm a. Pu Ramthara hian Sumriata kap a an tia chuta ka hruai pa chuan an lui kal khan bukah khan an zu rep a zu hmu a a awt lutuk kha sawi tawp thei lo a sum te kha rawn hawn a Sumriat an tia chumi Sumriata ka ai chuan Zung thum beng deuh thaw hian a la lian ta ka kah chu. Chu chu a ka lawm em a, ka dam chhung hian hetiang tih hi ka kap leh tawh ngai lo ang ka ti a. A tin kha sa khan a mi hi a mak khawp mai, mi hi a zar deuh tlat a maw? Chuvanga ka pa bulah pawh chuan tlang deuh taka a sanghal lian hei hi ka kah ka ring e ka tia. Chutia ka pa pawh khan a he sa hi i sa tura lo nia nge kha ti khawp khan a zar che a, a engemaw han hriatna deuh te i nei mi tih a nei lo ve. Mahse a mak lutuk ka thinlungah hian a thi thei lo a. Aw hei hi chu mak ka ti em a, ka kah tumna ka chan tumna a i bula pawh ka sawi ka rilru ina ruahmanna ah chiah khan ka tawngin ka kap ta bawk si a. Aw hei hi chu a mak khawp mai ka ti a, a thenkhat te phei chuan a fiamthu hian i sawi tha duh lo a ni, zawl zawli nei ni hian ti a. Mahse khalam pang ang chi hei a la si zawl an tih te ka zawl ti te pawh hian a awm a. Mahse khatiang lampang kha chu engmah kha hriatna ka nei hran chuang lo a. A kha sa hrim hrim kha a a hma pawh ka u nena sa sa tih a ni lo e tia beisei a kah tum a, lo bei lo bei tawh kan nia. Khatianga Lo vat kan riak a, kan ri luih luih chunga kan haw hlana kha tiang hnai vai a, kan haw hlana lo thar leh thin a kha. Ka rilruah hian ka beiseina hi a lian a tin kah in kah hi ka inring em em bawk a. Chuvangin ka va tawng ta a, ka tawng mai pawh na loin kan kap tlu a a kha a, ka kah tluk a chunga kan chuan pawh hian Ka rilru rawn lang hmasa ber a nia, chuvanga lawmthu te han sawi ka nia maw? A, ka kha ka lawm em a he sa, sa han kap ve zeuh zeuh thin a ti lo in hetiang hi a kah zen zen hi thil har a nih avang hian ka lawm em a kha khami chanchin kha kan rawn sawi a nih chu. A vawi khat ai kahna khan maw? Aw. A lu ai kah khanin a tlu chuang lo a, a tlan chhe chuang lo a, a lo ding reng tihna a ni maw? Tlu e. Ka kah hmunah khan eng emaw chen chu a a tlu a nih hmel. A khatia a lu hai te pawh aniang a thluak pawh Chiah ni si lo. Amarawh chu a mupui a pawh kha a chhungah chuan tlang si lo a tang tho si thluak va pawh chiah ni si lo a maw? Khatiang kha a nia. A rawn a rawn phin che khanin thing chuan lo thingah chuan lo bet lo lang chuanin in a ve viau dawn ni maw? E khai. Kan na mai pawh la mihring kan chang dawn emawn le. E, a hlauhawm em mai. Aw chu a hnuah te pawh chuan thian thenkhat te pawh kha ka kawh hmuh a. A thil kung rawn sut pil te kha khawk duai alawm. E, ka hlauhawm ve. Hlauhawm tak a ni, pui tak a ni. Aw aw. A, khamiah khan min rawn su fuhin lo che sualin nunna lo chan ta ni ila chu a lehlam zawng takah chuan a hma a ka chang chak lutuk ka pa bulah pawh khatiang a sawi ka nih avang khan a lo ai kai a nih hi pawh min ti leh ling daih ang chu mawle. Umm umm. Nichinah i pa bula i ka i rinpui sawi khanin i pa zawhna ang chiah tho kha ka rilru a lo awm a. Hriat tirtu deuh che hi i nei nge mawni aw ka ti rilru deuh a. Ah, hriat tirtu chutiang fak a kan pawh chuan ka nei lem hran lo a. Amaherawhchu ah Salian tham han ti ila heng savawm lian ih ka rawn sawi tawh kha maw? Aw. Khami tukkhat a pahnih ka kah te leh hemi ni lo tuna ka sawi ni lo hi ka thian Paramzau nena lehlanga kal mai mai na Chumi ram mual kawiah bawk chuan a kan hlawh chhamin a, kan thin urin a fang chho leh a, chutah chuan sum riat bawk ka kap leh ta, chaw pawh nei loin chu tuna ka kahna piah a ai hla deuh ah chuan a nia. Heng pawh hian a salian tham eng emaw kah dawn hi chuan keimah hei Eng emaw ti zawng taka a chak fal bik leh mitthla ah a tur anga hmuhna hi chu ka nei ve deuh a mawn le aw chu ka inti thin a maw? Amaherawh chu a khatiang bak erawh chu engmah chu ka nei lem lo. Umm a nih tak chu. Tun tum atang chuan kan duh tawk leh phawt dawn a mi? E aw le aw le. Income loan tha tak mai pe thin a ka lawm hle mai. E, keipawh ka lawm e, ka lawm tak zet e.